thon thu kan ngai thalenga tuntuma kan thon thu ngai thak tur hi phuba lakna turu buru em mei ani dona ngai nom hle don ni chumi ma chuanin he ka channel hi min lo la subscribe sak lo te ani chuan khonga min subscribe sak turin karon som ma sa chu ni kan thon thu ngai thak tur chu chak ai le zong te ti ani man lai hian chak ai pakhat hi oma tlang pang mun dam rui maya kwa chian a chenga chungpui nu thatak mai hi ani rawa afim kurin ataima boka a chena ko ang renga fel le fai chu rampum pui a chuan nei anom lo renga chu tiang tak ani wang chuan ama po a in chuang ve hle ani ni khat chu akolu ka chuan bu chum min sa bar khat loi mai hi a mutamaya tu emo sa khwana wanga jinten an ei bang an hu chhe po ani ma na le chu athil mu chuan atilom hle maya ti chuan hmun mo takin abu chum min sa mu te chu akwa chuan athiar lut tan ta chu ti lai tak chuan akiang lok thingkunga cheng zong pakhat hian chak ai thil ti lai chu mu chian tumin alo chuk thla bu chum min a mu chuan amit chu ade sor maya a chan po adu zong tak mai ani wang ania vervek tak mai ani boka chak ai chu a in rem siam pui tan vel ta adon dana chuan chak ai chuan abu chan ve chu a pe venga anin a hmaloka alo ei ang thei ka ki thei a chung sen chu a pe ve don ani engpo ni sela chu tianga indon na zak theilo taka ani pui dan le rotna avasiam bang chuan chakai chuan alo nui zatte a ring de rum ruma ma se lo nui lem lo chuan alu thade bar chung hian alo en de wang wanga atopa chuan a rotna chu a rem ti pui ta a ti chuan zong te chu abu chung min sa ne chuan a ho a chakai po chu a thei chung sen nen a kwa chuan alu de ta boka hun engemaw ti chung chu chakai chuan zong te chu a hmule talova tlang pang le lam ni kang lama a chung te tloin alo vakal hi alo nia ma se tu khat chu chakai kobula akal lai chuan ka ki thing hlima alo thu lai hi aron muta a polai tak me hian good morning le kha thei ivane tuimel ve karila tram sia I thei chu pani khat min lo pe ve thengem avatia chakai chuan te reng mai ma se ke ma nge in ka pek thelo che poin min tha thiam aniang chu thingkung lon chi ka ni si lova alo tia zong te chuan khongin in thiam lo du su tuna I phalna ka nei to boka ol sam takin kala mei dona rom atia chakai po chuan alo ngal mei chu alo rem tia chu ti ruale ro chuan theira achan ve chu atana thlak sak ve turin atia reilote chuan zong te chu thingkunga chuan lonin azara te chuan aban kwal zunga kakira mina piang chu a ei pa zela a then a ak boka chak a khongai thak tak chuan a theiron thlak sak te chu alo ala he an la hel hle te mu theya an hello vek le a troi deute an ni boka thinrim tak mai hian nang hi rin phak ba ka miswal takilo ni hi a hantia ma se zong te chuan angai poimo lo hle maya a thei anga chakin thei te chu a ei zela chakai chuan haurengo chuan omzia nei mei donin a ring talowa eng tinne mo taka fin khal angai don ani ti chu a hre thiam ta a chuta zong hena chuan pu zong te thingkung lon thiam tak chu iwan ni chiang tak em ma se tuna chuan I eina sa to sia bingbi level chu iti thei to lo to pang ti ka chiang mai a han ti vela zong te la chuan an chung ko zinga ani ang tluka bingbi let kwal thei anom lo ti in a in chuang ve em mai hi lo nia ti chuan a thutna zara chuan voithum a hanin the vir ta chu vele ka kira min tha tak alo a khol te chu an tlat chhuak ta chum maya chu vele kol phe angrangin chakai chuan alo chhar vata akwa chuan ala lut tangala ma se adang chhar tura alo le te chuan zong te chuan alo be ngal chat maya a sei sanla saboka abana na thlengin a khoya thi turin akal san ta
chu chakai khawngei thlak tak mai pui tur chuan a thian te lo kal hlo pheisela chuan a thing nge yang chu mahsela a thian te an lo kal hlo chu a van leh phah ta hlo mai ni khwai chuan a khumah mut tirin a enkol ngala chuta buhrot somna sum le an bul lawk savabu atanga a tui lo tla chu an rawn tel bawka zawng te chu theirut leh tura alo le nge an ring bawka chuti hunah chuan chakai chunga a che dan thalo tak awanga nat taka lo chet let ve chu an tum ta ani tichuan sum chu chakai kawngka chunga bimah chuan a lawn a savatui chu leiah ngawi rangin a awm bawka khwai chuan bucket a tui awm chu a kilah a lo hung bawka chakai chuan lei chu thuk takin a laia chutah chuan a kut hmawr tak nial pawh lang lo tur chuan a in phum ve bawka engkim peih felin an in ring ta thap mai a reilo te hnuah chuan zawng te chu a thingkung awmna atang chuan lo chhukin kawngka bulah chuan a rawn tawlh a chutah in la fel fahran hian a thil tih dik lo ah te ngaidam dilin rei fahran mai hi thu an sawi bela chhanna engemaw ngakin an ngawi vangvanga mahse eng chhan lamah a dawng lova a han ngai thla leh a mahse a reh thap mai si chutah a chung lam chu han bia tum a chhung lam chu han bia tum a hmu lova a chhungah chuan a lut ta a chakai zawng chuan han hawi kual vela mahse a hmu bawk si lo mahsela chutia a hawi kual vel na lamah chuan chhuata savatui lo awm reng mai chu a hmu ta nolh mai a chhara me chem tak ngala mahse le chu savatui chu rawn puak ke pop mai a sang tam tak a ke in a them hriam tak tak te chuan zawng te hmai chu perin rap thlak tak mai hian a at ta nasa mai a zawng te na ti lutuk chuan a sir kila bucket a tui an dah lampan chuan tui chu a luah leh a tuma la tura a bana phar phei ve leh chuan khwai chuan a hnar a tak mai chuan a lo zuk a zawng te chuan khek tuar chung chuan tlan chhuh a tum ta a chu vele kawngka chunga buhrot somna sum chuan a rawn tlaka a thit tak ngal ani chu chumi hnu chuan kum tam tak chhung chu chakai chuan a nun hlim takin a hmang ta a tawpah chuan a kaki thingkung hnuaiah ngei mai chuan thlamawng takin a thita ani phubalak dan chu ropui hle mai kha zawng kha thawt thungei thlak thei ani tawp ta